Aw hei ka bulah hian Pu Lalrotluanga Khawkawn khua a awm a, ih kan han kawm duh chhan chu ih hei Pi Vungi aw October ni hnih tlai lama bo min bung khuain an zawn ni hnih an zawng tawh a vawiin hi ni thumna a nia tichuan vawiinah hian hei Pu Lalrotluanga hian a lo chhuah dan te khawi atanga lo kal nge tih te engtin nge kawngpui a lo chhuah tih te ih ama ka atangin hriat lo tum ila ih Pu Lalrotluanga Min lo chhan sak lawk sela tha nge. Dawp peng ah lo chhuak chho a, ka tlan tha kei thil ba boulder sin phur thla in min lo phar a, kei pawh ka ding lawk lo a, chuan ka ding leh a, lo kal teh ka ti a, enge ka ti a, khawi lam nge ka awmna hi ti a, hei tui vai bul a nia ka ti a, khawi ang ei kal dawn ka ti a, ka kalna tur pawh ka hre lo, Teikhang ram a mi ti a, ni lo ve hei khawkawn. Tui vai bul a ni ka tia, ka lo chuang ang chu tia, khaw ngei kal dawn ka tia, hei ka bo a chuti kha ti a tia, a nih leh mi mung khaw bo kha ka lo hre ve, mi mung khuai niam ka tia maw? Aw a tia, engtin nge kan ti ang aw ka tia chuan mi mung phone number kha chawi te ro chawi lian i phone number kha ka nei a, engmaw ti tiin chuan ka phone a, hei inkhua mi bo hi ka hmu a kawng sirah ka tia. Ka awih lo a tia, a nih leh hei ka hmu lawm, ka bulah awm alawm ka tia, thla te han lau la, thlalak te min thawn teu a tia, chuan rawn eng pawh ni sela motor ah hian rawn lawn phawt mai la, thil ka la bun si lo a, khutah kan bun anga chuan kan chho anga tuikhur awmna khitah kan khua te a mimbung chuan mimbung uai mai khan min rawn bia a parama kan phone a parama nen hian lo inbe thei ula i bulah khan lo awm tir tlat mai la an tia chuan parama ka phone a chuan ka rawn kal ang tikhan lo awm tir tlat mai rawh ti tuikhur a zpm tuikhur siamna bulah ka lo ding ang aw ka ti a. Zpm tuikhur siamna chu khawkawn ram mualkhang tih a ni. Tui vai bula mi kha heta tanga tui vai hi kilometer li vel a ni ta chuan ka phur chho a. A lawmawm a lawmawm hle mai Pu Lalrotluanga tlawm ngaiin an intlawm ngaihchhuahin a motor motor lian hemi haiva hemi kawng siam ho motor a khalh a haiva hian a rawn phur chho va pi vungi hmuh dan te tikhan chiang ten kan hria a tichuan vawiin hi October ni li a ni tawh a pi vungi hi October ni hnih tlai lamah ih paui thin zawngin ih a kal a chuan chu mi paui thin a zawng chu tlai lam a ni tawh a chumi a kal chu a haw ta lo a ni tichuan eh a chin chhuakin vawinia hian kan hre lutuk lo na a kan lo sawi leh an lo mimbung lam ih V_C_P na sawi kan lo hriat dan chuan A pasal nen hian chawhma lamah Pawi thin an zawng a, chu chu an thleng a, in an thleng a, in atangin amah hi Pawi thin zawng turin a kal leh niin kan hria a, chu chu kan hriat dan a nia, chumi a kal leh tlai lam ah chuan in lamah a haw tawh lo a ni. Tihian khawtlangin an zawng a, yma in an zawng a, ngo an inhmukhawm a, Mimbung khawtlang mipui tam takin an zawng a ni a, tichuan October ni hnih a bo chu ni hnih Chutiang chuan ni thum an zawng a, vawiin ni li a ni tawh a, vawiinah pawh an zawng leh a. Mahse vanneih thlak takin vawiin chhun dar engzat vel nge niang? Dar khat a la ri lo deuh. Vawiin chhun dar khat rik hma khan hemi National Highway kawngah hian a lo chhuak hlawl mai a ni. Chu chu a ni a, amah pawh hi tunah hian Pi Vungi hi a chau hle mai a, ril a ṭam a, a kalna chin chutiang engmah sawi theih a nei lo va. Chu chu a dinhmun a ni a. Tichuan ani hian Mizo tawng, hemi Duhlian tawng hi a thiam lutuk lo va, amaherawh chu Mizo tawngin kan han kawm ang a, a sawi ang ang te, Paite tawng a sawi a nih pawhin Mizo tawngin kan thiam ang angin kan rawn let dawn nia aw. Chuan kan han zawt leh ang a, Pi Vungi nena an inhmuh tirh a, a lo chhuah a, kawng a lo chhuah a, a kawm dan, a lo kawm hmasak ber dan kha Pu Lalroan min han hrilh leh sela. Kan kawm chak deuh lawk a nia ka pa zawnna hi tia min hruaitu t-shirt sen hmeichhia hian min hruai a ti. Chuan min hruai zel a hamah kan lut thla a chuan ka lum lo a chuan khama kan luh thlak eh ka lum a ti aw engemaw chen chu ka lum a ti chuan ka harh chhuak a min hruaitute ka hmu zo tawh si lo a chuta tang chuan Ka buai ta vek a ti hian ruah te ka su ruah sur te ka do a vangvat ten min zuk a kalna tur ka hre tawh lo a ti hian ka rawn kal chhuak tawp mai a ti. A lawmawm e. Tichuan Pi Vungi hi Mizo tawng kha Lusei tawng kha i a hriat chu hriang a ti rawk a ti. Amah se i tawng thiam lo vang a, tawng thiam lo mah la paihte tawngin i sawi ang a, Mizo tawngin Lusei tawngin a theih ang angin kan let dawn nia aw. I le Pi Vungi chibai phawt le a lawmawm hle mai ti aw. Tichuan i kan han hriat duh leh Zoram mipui leh Mimbung khawtlang leh khawchheh vel tena an hriat duh i hetiang hian i theih ang angin kan inzawt ang a. I Paui thin zawng turin i kal a ti raw? Tlai lamah a ni tawh a. Tichuan Paui thin zawnga i kal chu in lamah haw tawh lovin hruaitu a awm ni awmin sawi a awm a maw? Pu Lalrotluang sawi hmangin. Chutah chuan engtin nge ni nangmah hruaitu leh i bo dan kha a bul atangin i sawi theih ang angin ring deuh hlekin han sawi la, kan va hre chak ve aw. Pawi Mi pakhat khi ve aw a mi le thei kei ve ngaw huai kha ih ka ban ai awn len in awn kai in huai awn kai ka chih leh amah an hruai sung chu kham kawm a ka pai a le pai a hei siam khi chu maw a chih leh tuk khi chu kham a ka tuk kha. Ka tuk tungah chu oi ka sih nang hi ta mah mah hi ve maw to pa ka hin an hawi sak ham ham maw chi ngah maw hawi chi in hawi chi kawm a ka tuk sut kha a bak thei nawn lo. Aw le tikhan aw phawt ti hian a sawi a Pi Vungi chuanin i Paui thin zawnga ka kal chu mi pakhat in ka banah ka banah ti hian min rawn chelh a chu chuan min rawn hruai a min hruai a. Tichuan khamah te ka lum a, ah ka beidawng khawp mai a, hei hi ka thihna tur a ni tawh ang tiin beidawng takin ka awm a, mahse Pathian hnenah ah Lalpa min tanpui rawh tiin ka tawngtai a a ti a. Chutiang chuan beidawng takin a awm a, tichuan hmun hrang hrangah chu a hruaitu chuanin a banah chelh tlatin a hruai niin a sawi a ni. Tichuan chumi a hruai chu tihian in kalpui zel a, tichuan engtin nge zanah te, ruah sur hnuaiah te engtin nge khawiah nge in awm? Kham kawm khawng gam nuai khawng a, lum i nga khua mial chiang a che lum zel nga tui nga ka mit le hak peih lo chau luai nga ih mu mu mai. Che awm kawng vak chiang a pai zel ka pai nang thei zo lo Aw chuti nih chuan heti hian a sawi a ih khamah min hruai a chutiang chuan ah a changin ka mu a eh tichuan khua lo thim a tichuan min hruai zel a ah beidawng takin ka awm a chutiang chuan min hruaitu in min hruai tlat bawk si a tiin a sawi a ni. Tichuan, chuta tanga a hruai zel lah chuan engtin nge hemi National Highway kawngpui hi kal tlang tur a pawh theih a ni tih engtin nge hriat theih dan i nei em? Kuai chu maw uai lamah khi panga kawng pai laia kha awn len tuam nawn lo hei chu Pathian kianga to pa hi a hi a ka ban awn len te kui a awm a nia. Uai teng teng pai mang sakhi la ka lam pi di kawng an hawn sak aw chi nga maw uai ka chi leh ih ka kut ah len leh awm nawn lo in kei le mang deuh deuh mang deuh deuh ka pai nang thei nawn. Tichuan heti hian a sawi a, pi vung hianin ih hlat tak kan kal hnuah chuan ka kuta min chelh tlat tu hi a bo tawh a ni. A ti a. Chumi a bo hnuah chuan keimah tak hi ka bo tulh tulh mai a, khawiah nge kal tur tih pawh ka hre lo, a ti a ni. Tichuan, eh, chumi hruaitu, amah hruaitu leh chelh tlattu kha a awm tawh loh chuan ani pawh zalen mai awm tak a nih laiin, mahse a la zalen chuang miah lo va, eh, chutiang chu a dinhmun a ni ta a. Tichuan, chumi nangmah chelhtu an awm tawh loh hnuah chuan he lam hi Mimbung lam a ni tih i hria nge nia, Khawkawn lam, Khawkawn ram lam a ni tih i hria, lo kal chhuak thei nge ni tih laia kha min lo sawi sak leh ta che. Buai phei lo i ngah lui dung khat an zui zui ngah maw? Lui dung khat ka zui zui leh hiai a khang a, tui lian an pawh khai in hnuai a zang lo an pawh in maw zang lo a ki panga lampi an zawng tir thak pu che hawng pai to hnuai a lam lui chi dan deuh kha ta hawng pawt to. Aw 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 e chutiang chuan amah hruaitu a awm lova tawh a chumi hunah chuan. Tichuan ka kal zel a, ka kal zel a, helam hi khawkawn ram lam a ni, Mimbung ram lam a ni tih pawh ka hre chuang lo. Mahse kawr ka zawh thla a, tichuan kawr ka zawh a, tui, tuila maw? Tuila ka thleng a, chutah chuan lo a lo awm a, chumi lo ah chuan ka chhuak ta a, tichuan ka lo kal zel a, tichuan hemi kawng hi ka lo pawh chho ta a ni tiin Pivung hian a sawi a ni. Tichuan, hemi kawng i rawn pawh chho a, lo hmu hmasa ber tu Pu Lalrotuanga ni chin a kan kawm kha maw? A ni nen in inhmuh khan engtin nge i lawm em? Ki pak lua. Umm, ka lawm lutuk Pu Lalrotuanga nena kan inhmuh kha tiin a sawi a ni. Aw, tichuan i kan han sawi leh duh chu i kawngpui ka lo chhuah khan Pu Lalrotluanga nen kan inhmu a, ani nen kan inhmu anin min lo khawngaih em em a, a chungah pawh ka lawm em em a ni tiin Pi Vung hian a sawi a ni. Tichuan i bo chhung zawng khan i chhungte, i pasal, i fate, i chhungte ho kha ngaihna i nei i ngai em? Aw, ka chhungte pawh ka bo chhung zawng khan ka ngai lo a ti a ni, engmah ka rilru a awm awm lo tiin Pi Vung hian a sawi a ni. Tichuan hei vawinia chuan hetiang kan dinhmun a nia a lawmawm hle mai a, dam takin kan hmu che a maw? Mimbung khua pawhin ni hnih an zawng tawh che a, vawiin hi a ni thumna a ni tawh a ni. Tichuan, vawiinah khawtlang hruaitute, Mimbung khawtlang hruaitute hrilh an ni vek tawh a. Tichuan anni pawh an lawm hle mai a, kal hmasa Pu Rama te ho te nen keini kan lo kal nghal a, hei uaime hruaitute nen ti hian kan lo pungkhawm nghal a, kan lawm hle mai. Tichuan, dam takin Pathianin a awm tir che a maw, a awmpui che a, nangmah hruaitu, nangmah hruai tlattu, Ram huai pawh ni mai thei maw? Mahse chu chu hnehin a awm a ni. Kha ti ta se la maw? A lawmawm hle mai. Umm ka tawngtai zel a tih a ti bung hian. Ka ma bak dawn ngaihtuah sak aw ka ta te kan tu te ka ngai lu a kawng chungah maw huai. Thil kha putin ei ei na hun kha pe zeuh zeuh rawh aw. Thil kha ei zel rawh aw i vel tlam ang. Lawm lawm topa ka hin an hawi sang mah mah aw si lo dina in dama in tung dina khawng chinga ka mang bang lo mah mah ta wahia ma khat be kon solo khawng chinga maw tichuan dina dina ama i purowa Ka hmuh mah a mi motor kha tawng tai tawh in ka van ka phal lawp lawp le on tai tel san tho tho in lawm lawm i ti tuk a ka mang bat na kar chi hi nga maw mang a mang bang te chu na tai san tel lawm maw ka zir Tichuan hei pi vung hianin ka bo lai khan ka mang ang hle mai a ka tawngtai thin a. Pathian hnenah Lalpa min hruai chhuak rawh tiin ka tawngtai a, Pathianin min hruai chhuak a vawiinah hun tha min pe a, helai ka lo thleng thei hi a ka lawm tak zet a ni tiin Pi Vung hianin a sawi a ni. Tichuan tunah hian i nupui, aw i nupui kan tih. I pasal, i fate leh khawtlang te pawhin an lo hre vek tawh a, i dam damin i awm a ni a maw? A lawmawm hle mai. Tichuan tunah hian Mimbung lam kan pan dawn a ni tih kha i lo hria ang a maw? Tichuan maw i pasal hming kha tunge ni? I pasal hming i thawn aw a pasal hming i thawn khan chin a nia fa engzat nge an nei tawh fa pakhat in nei tawh tiraw umm tichuan nangmah hi mim bung khaw pangngai ni em khawi atanga lut nge ni kha i sawi thei em umm Lungchin a ki pang aw lungchin chu. Manipur Manipur aw Lungchin Manipur atangin Mimbungah an lut a chutiang chuan dinhmun a ni a tichuan fa pakhat an nei mek a ni tunah hian eh a lawmawm tak zet mai ti hian ah khawtlang hruaitute ah NGO hruaitute leh ah media lam te pawh chutiang chuan ih kan han hmu khawm a dam takin kan hmu che hi kan lawm tak zet aw tih chu kan lawm hle mai ti hian Mimbung lam kan pan anga. I tluang takin Mimbung i thleng a, Mimbung mipui leh i pasal leh fate chhungte pawh an lawm hle in kan ring vawiin nia hian tir aw. Umm hale tikhan kan duh tawk phawt anga tun chhung atan chu a tu chuan kan la intawm zel dawn nia aw. A lawmawm em mai a tihian a remchan ang angin kan ding kual mai anga tawngtaina kan nei ang aw Pathian hnenah tawngtaina kan hmang ang e. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, hei vawiinnia kan boruak kan thil tawp hria a, he Pivungi hi October ni hnih ah bo tawhin Mimbung khawtlang chhung leh khat ten an zawng tawh a ni. Vawiin ni thum ni ah pawh an la zawng a ni. Mahse vanneih thlak dangin vawiin chhun Lalpa kan Pathian dar khat rik hma khan Hemi kawngpui rawn chhuak hlawl in mi tlawm ngai leh Lalpa kan Pathian mi fel ten an lo hmu a ni. Tichuan ani pawhin beisei takin motor a lo phar a, a motor phar chuan Lalpa phur chauhin helai khawkawn ram ah hian ti hian dam takin kan inhmu khawm a. Lalpa kan Pathian i hnathawh kan hmuh kan lawm em em a hnenah lawm thu kan rawn sawi a ni. Tichuan tunah hian tivung pawh dam takin A taksa ah pawh na awm lovin, mahse a ril a ṭam tih mai chauh niin Lalpa kan Pathian dam takin kan inhmui kan lawm em em e hnenah lawm thu kan sawi e. A nunna i hum sak a, a taksa i hum sak a, Lalpa kan Pathian boruak ṭha zawk, thil ṭha zawk kan chunga i thlen tir avangin kan lawm e, i hnenah lawm thu kan sawi e. Vawinia tluang takin min bung pan turin Lalpa kan Pathian Kan inbuatsaih mek a ni. Mimbung tluang taka thlen a, a pasal leh a fate chhung leh khat leh khawtlang te nena hlim taka an inhmuhkhawm theih nan kawng tluan in hruai ang che. I khawngaihna kan chanah lawmthu kan sawi e. Heng hi kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Tihian Sinzawl lam panin yma hruaitute hoin an kal mek a ni. Khawtlang hruaituten tihian helai kawngpuiah hian a rawn chhuak chho a ni. Ral lehlam hi Mimbung ram a ni a, kham pang awih pang vek a ni a, helai hmunah hian him takin a rawn chhuak chho. Khawkawn ram lamah te hian kan la tlan a, Manipur ram ral lehlam kan kai tep a ni. Tuivai kan thleng thla tawh a, Sinzawl kan thleng chho dawn a ni, Sinzawlah kan han hruai chho dawn a ni kan pi hi. Tihian tuivai leihlawn kan zawh tan mek a ni. Tluang takin Sinzawl kan thleng chho turah ngai ila, dam takin Mimbung. Tunah hian Sinzawl ram Pu Ropianga lui an tih kan thleng a, helaiah hian kan han insil lawk dawn a ni. Ani pawh insil kha thain kan hria a, helai hmunah hian kan han intifai lawk dawn a ni. Tah hian kan insil lawk dawn a ni. Khawkawn uaime hruaitute leh khawtlang tlawmngai thenkhat ten Pi Vungi Tunah hian Tuivai atangin Mizoram atangin Manipur Sinzawlah an an thlah mek a, Sinzawl khawtlang hruaitute hian Mimbung nena an ramri Tuivaiah an zu thlah leh dawn a ni. Tunah hian Mimbung kan la thleng lo va, Sinzawl thlen hma tui awmnaah kan insilfai a, tihian hruaitute nen tihian thla an han la mek a ni. Mimbung peng kan thleng ta a. Sinzawl ZYA Zomi Youth Association hruaitute leh member thenkhat ten tihian Sinzawl kawt chhuah min lo nghak a min lo hmuak a Tivungi Mimbung khua Anni hianin helai hmun Sinzawl kawt chu atanga Mimbung nena an ramri tui vai thleng an ti thlang a, Mimbung hianin tui vai tangin an ramri atangin an phur chho ve leh dawn a ni. Tihian Sinzawl khawtlang hruaitute NGO hruaitute chungah pawh kan lawm hle mai a, an tlawmngaihna ropui kan ti a. Fak an khu ngawih ngawih a ni, an inpekna ropui kan ti hle mai. Sinzawl khawtlang hruaitute inchungah kan lawm tak zet a ni. Aw tihian motor atangin an hruai chhuak anga hemi bolero hemi bolero hian an ramri thleng Sinzawl NGO hruaituten an zu dah dawn. A ni, hruaitute leh tlawmngaia lo thawk chhuak zawng zawng te an fakawm hle mai, an chungah lawmthu kan han sawi a ni. Vawiin ni ah hian vawiin hi October nili 2025 a ni. Tunah hian chawhnu dar thum leh minute nga a ni a, tihian tluang tak an kal chuan Mimbung hi an thleng har lo turah kan ngai a ni. Kan han sawi leh thin anga Pivungi vawiin nia dam taka kan hmu hi kan lawm hle mai a, Mimbung khawtlang pawn hah tak zet a ni. Vawiin ni thum an zawn a nia. Ni thum chawhma lam zawng ang zawng chawhnu lamah chuan chanchin duhawm tak an lo hria a, hmuh a nih thu khan lo hria a, chuvang chuan zawn an ti tawp a ni a, tichuan dam taka Pathianin Tivungi a hruai hi a lawmawm tak zet a ni, dam takin kan inhmu a, hei hi Pathian thil tih ropui tak kan dawng a ni tih kha kan hriat atan kan han sawi ve duh hrim hrim a ni e. Wana ko leng tui vai tam bok hi ka hiwa ami mang tu ma ma bang le gen the gen pe hi ma gen pe le ngai ha dia mo wai ko le ka no mo i ka san dan kha ma ni gam chiang chiang a chi luang kha le leu chi hi ven mo ko tui vai ko ko dia mi mong te tuang ki tan ke ta hiwa chi dan na pai le han Ang aw kon gen mai di aw a tunga a man pi vung in a gen dan in chu wai panai zawng a hawh hi ven maw panai zawng a hawh kha i a mai a pasal tawh a pasal tawh zawng a hiu chu amah kha sun nunga a zawng de va kuan nawn i va kuan nawn kha pai ta lo ei chu wai hei le dena interview ka nei again dan ah chu ka ban a awm kai tu kuan action a awm chi chu kuan awm kai a ka paina lam leh ka thei ke a chi chu maw bang bang mah mah kham khawng ah ka tuk a company ten tu driver kha maw buai kha a hung pai chu a lo mai a kuan a hian kha thia chi chu amah ti ge ni hi tia a motor a a gari an photo chu maw chu.